Melhem reality thlirtute chibai leh vek ule. Aw, tangkhang tunlai chu kan buaipui bawk a, tangkhang te zinga mi pakhat HL Ramdin Zeli hi kan han bi leh dawn a ni. Ani pawh hi Delhi ah a awm a, hostel a awm a ni a. Tichuan a phone number hi kan nei hlauh mai a, ih kan han be ve leng a. Eng ang nge a harsatna an tawh dan te kan zawt dawn a ni. Hello. Oh, hello, din dini chibai. Oh, chibai le. Oh, Melhem reality tangin melody ka nia. I biak lok thei em aw? Oh, enge. Oh, biak thei. In chanchin te kan lo hria a, Delhi ah in tangkhang niin kan hria a, dikem? Aw, dik hei kan la haw thei loh nih hi. Umm, tichuan ni 24, ni 25 a rawn haw tum te zingah khan in tel i tel ve tiraw? Aw, ni 24 zing kha kan flight a nia. Aw, khami chungchang kha min han hrilh teh a. Aw, i khami chungchang kha ni 23 zan khanin aw a hmasain keimah ni kei hi hostel ah North East hostel ah ka awm a, North Eastern Students House for Women tih a ni ta, North Delhi ah hian a ni ta. Chutah chuan Mizo sawm kan awm ta maw? Chuan hemi i zualpui a nih hma hian pahnih kha chu an haw hman ta. Chuan pariat la awm te hi pali kha ni 20 pa li zinga haw tur kha kan nia ticket kan book rual ta. Mahse kan hostel hi hei a hotute ram chang khanin chhuahsan tur khan min lo push ve deuh reng nen khan ni 25 ah chhuahsan ngei ngei tawh tur tih vel kha thu chhuah kha a awm ta. Chuvang in kan chhuah vat vat kha ngai ta. Chuan a hrim hrim in Delhi kha curfew kha ni 23 zan dar 12 hnu lam atangin puan a ni dawn tih vel thu kan hriat vang khan ni 23 zan dar 12 hma khan chhuah kha kan kan chhuahsan kha ngai kan flight kha zing kar a nih vang khan chuan hmanhmawh deuhin dar 12 zan dar 12 hma khan kan chhuak ta hmeichhe pali Mizo pali te chu chuan mahse chu chu hostel hi kan chhuahsan tawh chuan kan let thei tawh lo hrim hrim ta hostel lam atanga thu chhuah ah khan chuan airport ah khan kan va kal ta. Mizoram sorkarin ni 24 zan dar 12 atangin India India sorkarin a domestic airport zawng zawng te lockdown tur tih thuchhuah a siam kha kan hre ta. Mahse kha kha Mizoram sorkarin zing zing atangin lockdown a ni dawn tih an rawn tih thut vang te khanin kan hmanhmawh deuh kan va kal a airport ah khanin eng nge ni arrangement min siam sak theih dan a awm angem tih vel va zawh te kha kan tum ta chuan kan va phei a airport kan thlen khanin kan theih tawp chu kan va chhuah ve a Mizoram Heta Delhi a thuneitu te lampang te pawh kha kan be ve bawk a, mahse arrangement siam dan kha lo awm a, Silchar thleng kal tur pawh khan arrangement siam kha lo harsa deuh tawh a, chuan zingkar thleng kha kan awm a airport ah khan kan han be ngial a, mahse tih ngaihna lo awm loh vang khan an let leh ta ringawt a. Khawiah nge let? Hei tunah hianin kei hmun hrang hrangah kan kal darh ta ringawt a, kan hmelhriat te in luah hmel chhungte an then an chhungte an pan a thenin kei hi hetah cousin in luah bulah hian ka va kal ta chuanin thiante hi chhungte leh khatiang in luah nei lem lo kha. Pahnih hi an awm a, chu chu kan thiante inah an awm bawk a, an an la tang an va awm ve tawp thin ni hi. Umm a nih chu Mizoramah khawi veng khawi khua ngei awm le? Kei Aizawl-ah a nia Chaltlang veng. Aw Chaltlang. A nih chuan i chhungte pawh i van ngai tawh dawn ve? Aw hei a hreawm ve tak khawp mai kan haw chak tawh a, haw theih dan hi awm se kan Tia. Chhungte ngaihawm a mi hetlama Delhi hi boruak a sosang chak bawk sia, kai hi an tam telh telh bawk sia, haw theih dan hram awm se chu haw chu kan chak lutuk a, chhungte ngaih bakah Mizorama awm hrim hrim kha kan chak ve lutuk a. Sorkar te pawn min ngaihtuah eng emaw ruahmanna min siamsak theih dan awm se chu kan ti. khawp mai. Hetianga hri a darh zel mai si a, Delhi ah chauh lo pawh tawrh aw, hmun hrang hrangah a darh a darh zel mai si a, chutianga nasat lutuk hma chuan sorkar te hian chance haw theihna chance min pe se kha kha maw in in duh ber chu aw a ni tak chu. Tichuan nangmah hrim hrimin a hmain Hello. Oh, hello. Oh, a hma in hetianga harsatna a awm dawn tih hi eh hriat lawk in hre ve ve lawk tho khan ka ring a i u han atang khan maw han haw hma tum ang chi te pawh kha in nei lem lo tihna a mi? Ah, kha kha nia rin lawk deuh kha chu kan nei a, mahse a then kha chu haw te kha chu an tum tho a, mahse hei ticket te kha a to bawk nen khan leh hostel ah khanin kan awm thei dawn kan awm thei tar tar tura kan ngaih vang khanin ticket a hau tak si a kan book ve ta hrih lo a, mahse thil kha a rawn thlen tut tut vang khan hostel te pawh kha chhuahsan tur te khan min ti leh ta bawk nen khan ticket kha kan la leh chung chung kha nia. Umm, in beisei lo deuhin thil a inthlak leh si ni maw? Engtin maw i tih? In beisei lo deuhin thil a inthlak leh si ni maw? Aw, an beisei loh dan khan thil kha rawn thleng leh bawk sia aw. A tirah eng nge ni Ticket to vang leh sum lampang harsatna vanga book lo kha tuna hei kan chan leh ta tho chu nia. Ticket ti vawi hnih lai kan kan book sual a maw a hma khanin Goair khanin an rawn cancel thut vang khanin kha kan Ni 23 a haw tur kha kan ni ta, an rawn cancel ta, ni 24 zing kha kan la tha leh ta. Chu chu mahse Mizoram sorkarin a rawn lockdown thut vang khanin kan haw thei ta lo khan a. Umm. Ani chu a vawi hnih ticket in lak khanin engzat in nge i lak nang? Singkhat sang nga a tling lo deuh in ka hria. Tikhat sang a dawn a ni. Aw. Tichuan a nih leh ei leh in te engtin nge tunah in khawsak dan i ka zen chu i bel ta tawp mai sia. I chhungten pawisa te an rawn thawn che em engtin nge in awm dan? Aw i tunah hianin a hma kan in leh lawk ve deuh vek a i mahse hei ah dawt hi inkhar deuh vek tawh ta mahse ah Dawr hi dawr hi hun bik ni hianin dawr 2 khat hi inhawng hi la awm hlauh chu chu kan la lei belh ve zeuh zeuh thei ta mahse hei pawh hi Delhi veng thenkhat hi an khar tawp vang hian kan veng hi engtia rei nge tiang hian kan lei theih dawn a hriat loh a pawisa ah chuan min rawn aw a tira min rawn thun vak chu min la thun leh lo ta. Kan tunah tak chuanin kan la ti ve thei chawk chawk a, mahse hei hi engtia rei nge daih ang tih kan hre thei chiah lo. Umm, India ramah hianin lockdown kha lo chhunzawm ta se, in dinhmun harsat phah viau dawn em? Aw, harsat phah ang ka ring a, a chhan chu tunah tunah pawh hianin a tla chawp ve tawh lutuk ta, an la chhunzawm zel dawn. Thei chuanin a har kan harsat phah ve ang ka ring aw. Umm ani tak chu. Chuan pawn lam chu in chhuak miah lo ngat rawh. Aw pawn lam chhuah lo chhuah lo tih lah chawhmeh hi thenkhat dah reng theih lo te lo ni ta. Lei zeuh zeuh chu inhawng an an rawn awm a lei ve zeuh zeuh. Tih lo chu aw kan chhuak miah chuang lo. Umm a nih tak chu. Tichuan vai ho te khan in khang lai velah khan an hlauh hmel ve em? Engtin nge an awm dan tlangpui? An hlauh hmel a aw mahse vai hi chu inkhung sem tak tak hi ni lo ania. Hei a chang hi chuanin an rawn chhuak a mahse an tunah hian chuanin an reh ve thin tawh khawp mai a reh. ve deuh thap tawh kan veng pawh. Umm umm ani tak chu a e Mizoram mipui te pawn an lo tangtai pui thin cheu ania aw. Aw aw nia aw lawmawm lutuk hei hun tha sawi theihna hun te min rawn siam sak a kan lawm. Umm awle kei deuh ania ka lawm lutuk ania tin in harsatna te Zoram mipui ten an ngaithla a ah engtin nge in lo tawrh dan te an hre ve ngei dawn a aw chuan ih tawngtaina lamah te pawh keini te pawn ih kan lo thawhpui chauh anga in dam that kan duh a hlim takin Aizawl in rawn thlen a inhmuh dam taka kan inhmuh ngei kan beisei aw. Awle kan lawm lutuk e. Aw awle anih phawt le. Awle. Aw, Dindini a nia, a ni kha Lalramdinzeli, H Lalramdinzeli nia kha a insawi ang khanin Chaltlangah a awm a nia. Ih a chhung leh a chhungte pawh a ngai em em ang a, ih a chhungte pawn an ngai em em dawn ni e, ih beiseina nen kan ram hruaitute an che mawp mawp zel a, ih kan ram hruaitute Thu a rel te, an ruahmanna siam te ngaichang chung zelin anni te pawh Mizoramah hlim taka kan inhmuhkhawm leh beisei ang. Chuan pakhat hi kan han phone leh ang a, ani hi Mapui a ni a, zirlai tho niin kan hria a, kan han phone ve leh ang e. Aw hello, Mapui i ni em? Aw ni e. Aw. I biak lawk thei em le Melhem Reality tangin Milawi? Aw aw biak lawk thei e eng nge ni ta? Aw a tangkhang zingah Delhi ah khan i awm ve ning kan lo hria dik em? Aw dik e. Aw. Tichuan i chanchin tlangpui i rawn haw tum dan te leh tuna i awm dan tlangpui te min han hrilh ve la van tha awm ve. Aw 23rd March khan lo haw kan tum a, flight ticket kha kan la a, mahse ih lockdown vel a nih tak avang khan flight ticket kha aw airlines ang khan an rawn cancel ta sia, a awm ang ang kha kan la leh nghal a ih Indigo kha, mahse Indigo khan 40% flight kha an lo cancel leh hlawm tak avang khan ih ka flight ih ticket lak kha a lo tel leh hlauh sia chuan a dang lak tur kha a awm ta lo a. Chuan i 22nd vel pawh kha a zawh hman tak vek si vang khan ka haw thei ta lo a, van kan la tang reng. A nih chu, airport a va kal zingah khan i tel ve em? A tel lo reng chu kei chu a tir 22nd ah an cancel tih kan 21st zanah an cancel tih kan hriat avang khan kei chu ka kal ta lo. Aw aw. Chuan engtin nge nang a hma in khawi hostel a awm sa nge i nia engtin nge awm dan PG ah nge i awm le? Aw PG ah ka awm a keimah in single room ah ka awm a chuan mahse tunah tak hian ka thiante ka fin ve rih a kan peng then lamah hian. Umm mi inkal pawh theih hnai vai a ni maw? Aw. Umm tichuan ei leh in lampangah te harsatna te in tawk em? Aw eh tunah tak mai hi chuan kan la tawk lo a mahse chawhmeh hi tam chho tawh ang reng khawp mai a ih a let thawk thawk hi ni hlawm tawh a ih leh lei tur a tam lutuk tawh lo a awm ang ang hi eng a ngai deuh reng kan hlim bawk a mahse eitur chu kan nei ve reng tho a a to a leh a vang ṭan tawh a duh duh hi lei tur a awm tawh lo a. A nih chu. Chuan Mizoram lamah khawi khua nge khawi vengah nge i chen le? Aizawl ah Tuikual North ah kan cheng a. An sawi nawn leh lawk. Tuikual North ah Aizawl ah kan cheng. Tuikual North. Tuikual North awle awle. Tichuan enge tunah hian i beisei ber leh i duh? Lo haw ka chang i tun hi depression diagnose mek ka nia i ka chhuk tun winter vacation kan lo haw a Delhi ka let leh dawn pawh khan ka doctor hian i thian kawma tam thei ang ber chhuak tur a tih kha ka nia. Tiang hian min lockdown chho ta sia a buai tak khawp mai a. I damdawi chu ka ei reng a, anti depressant hi ka la ei reng a, mahse hei pawh hi tui kar khat daih vel chauh ka nei tawh a. Kan helai kan veng hnaiah hian an zuar mai bawk si lo a hei chhungte nei awm tawh ka mai mahni inchhung ngei a awm ve ka chak tawh chhungte bulah. Arrangement i tangkhang ho te i Mizorama kan haw theih dan tur arrangement te kan siam theih chuan a lawmawm ngawt ang. I ni 14 quarantine pawh kan inhuam lutuk a ni. I Mizoram chhung ngeia i inkhawihran pawh kha pawi kan ti lo. Chhungte bula la nih rih loh pawn Mizoram ngeia awm ve theih kha hetiang buaina karah leh hei mentally a stable loh rih phei chuan Ai rama chhungte atanga hla deuh a awm hi a enge a hrehawm. Umm. Mizoram ah in rawn haw pawn Mizoram chhung ngei a han inkhung hrana kha in chak ngawih ngawih tawh zawk tihna ni maw? Umm. Engpawh ni se lo hrisel la lo dam la, damdawi pawh chu chu kar khat daih ila nei a, i lo eng a, i lo dam tha ang a, Aizawl ah te hlim deuhin chhungte nen keimah ngel ngei pawh kan la inhmu ang chu tiraw? Dam deuhin kan inhmu tlang dawn nia aw. Awle, hun tha min pe a kan lawm e. Dam deuhin kan inhmu tlang. Aw tuna kan call ve thung tur pawh hi Janet-i a ni a, ani hi hostel a awm a ni a, tichuan enge a sawi duh te a nei ve turah a ngai ila. Aw hello Janet hi a ni em? Aw ni em. Aw Melhem Reality atangin Melody ka nia. Aw chibai. Aw chibai le. In harsat na harsat in tawhna te kan lo hria a. Tunah hian hostel ah i tang mek niin kan hria dik em aw? Aw dik e. Aw engtinge i chanchin Tlangpui engtinge i awm dan, lockdown ina a nan hman dan che leh tuna i awm dan vel te han min han hrilh la va tha awm ve. Ka hming chu Janeti nia chuan hetah DU University a lut mek ka nia LLM zirlai chuan ka hostel hi North Eastern Student House for Women A nia, tah chuanin i lockdown a taka kha March vel a nih kha maw? Chu chu a chantirah khan haw rawh u min ti ta, keimahnia hei en lo kan hostel a thu ber hian kan provost hian chuan chu chu i government atang khanin thu a rawn chhuah leh khanin a hnuah khanin hostel chu a awm theih min tih leh tak si ah kha chuan awm kha chu kan lo tum ta. Chuan i chumi hma haw rawh u min tih khanin flight ticket kan la maw? Kha kha awm leh thei si ah kha chuanin rawn haw ai kha chuan heta awm lo lawk kha tha kan ti leh zawk ta. Chuanin chumi hnuah chuanin hei flight te kha an cancel a domestic leh international kha March ni li khan a ning ka hria an tih tawp kha maw? Chuanin i khami nu khan buaina nih u neuh entir nan hei i en lo tuna kan provost kan hostel provost hi a sual ve ang reng a nih chu. Chu i min han tih dan kha chu mess hei tuna kan awmna hostel a chaw te kha min provide loh ang te khanin i mi kha i a vo ve deuh hlek a nih chu. Chuan I lo chu mai bakah i ka ti tawp anga duh leh in LG te bulah lo va phei ula te kha min ti ni. Chuan hei dik ka en lo, dik taka sawi chuanin mahni LG bulah te lo phei dawn ta ang ila tumah min duh bik dawn lo ni chu. Khami ni vang khanin i en lo hostel ah chuanin awm theih hram chuanin kan tia kan nawr lui ta ni. Chuanin i chu lo leh dang chu hostel a kan awm pawh khanin entir nan laundry room te, common room te chuanin gym engkim kha a khar vek a ni. Ni 14 chhung ka khar anga i hei hi chu in in hmang thei dawn lo hrim hrim kha ka ti leh ta tawp ta. Chuan Chaw kha chaw pangai entir nan hei ni dangah te chuanin sa te kan lo hmeh ve ta, paneer te ka ti khan ti hrang hrang kan lo hmeh ve ta a ni. Khani englo khami pawh kha alu leh dal tak tak ang bak kha min pe lo ta, bawnghnute tak ngial pawh min pe lo ni chu. Chuanin i englo. Chu mai bakah khanin i a hma in chu sa te bawk hmute te khatia ang artui te min pekah khanin sang kha sang thum za sawmnga kan chawi ta. Khami kha i thla hmasa ah pawh chuanin chu alu leh dal bak min pek loh chu maw? Chumi chu i min chhing leh ta tho ta a ni, sang thum za sawmnga chu. Hei a half ang kha chu hei pe ngai lo tura kan lo tih a kha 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 i en lo a full ang chuan min pay tir leh ta vek ta chu mai bakah entir nan hei tunah en lo Delhi ah chuanin i Zomato te Swiggy te hei chaw order theihna a awm ta khatiang te pawh kha order a phal leh ta miah lo ta ni chu kan provost chuanin chuan ka va call a ngatinge ma'am hetiang te chu hei pawn lam thil ang te chu i En lo, government thuchhuah ah te chuanin hetiang zawng zawng te chu order theih vek i a nia tih zawng khanin keimah hang ka va nawr ve anih chu. Engmah hi lut leh chhuak a awm tur a ni lo, a rawn ti tawp ta anih chu. Chuan a tih vak ngaihna a awm lo nih chu thu ber a ni bawk sia, khatia anga hei ei leh in tak ngial ah pawh min control la tum kha maw. Chu chu ni bawk ta, chuanin entir nanin i a ti awm ang leh loh ve deuh a chu hmani ah khanin hei tunah te pawh online class te kan lo ti ta a, chuanin i keimahni teacher te pawhin umm pdf te eng nge chhiar tur te min lo thawn ta, khatia angah khanin i print out ka duh ni kei chuan a chhan chu hei zankhuain phek zahnih zathum kha i laptop ah ka chhiar reng peih bik lo a nih chu, khatia ang print out tur ringawt te pawh kha a la phal lo a nih chu, chuan chu ka va call leh a, ma'am chutiang khatiang chu nia hei tunah i lockdown eng ang pawh ni se engtikah nge hei i kan in exam dawn a hria si lo a, tun atanga hei lehkha zir te pawh kan duh a chuti khati ka lo ti ta a, khatiangah te pawh khan tunah in lehkha zir turin an ti lo cheu min rawn ti hmak a nih chu hei entir nan hei thil logic lutuk ang kha a hrethiam duh lo ta nih chu. Chu taka chu hei keimahni hostel ah hianin hmeichhia mi 14 kan awm ta, 14 zingah khanin pali chu Mizo kan ni ta maw? Chutia ang chu ni ta a. Rawn haw chu kan duh ve nih chu, a chhan chu hei tun ang hunah chuanin mahni in ngei a han awm te pawh a chak awm a nih chu. Amaherawh chu i kan han ngaihtuah vang vang a, hei keimah pawn own personal opinion ah kha chuanin entirnan airport te pawh hei i mi awm tamna a lo ni ta, rawn haw ta ang ila, chung chu chhe lo ah lo kai ta ang ila, ka chhungte ka kai darh mai mai dawn a nih chu. Khatah kha chuanin i haw chu chak viau mai ila, i tun ang dinhmun hriaah hi chuanin rawn haw kha chu hei i duh pawh ni ila, keimah kha chuan hei keimah own personal opinion ah kha chuanin a tha ka ti ber lo ta, hetah hostel a entir nan hei ka lo in manage theih te anih chuan amaherawh chu ka sawi tawh ang chuanin chu kan thu ber kan provost hi a sual tawp ta entir i hei i nitin tum nge dal leh alu ei peih bik ang khatiang kha a ni ta thil Thil eng emawni ei chak ve deuh te kan lo kan lo nih khan order phal miah lo ang chi ang kha a ni ta. A kha kha a ti buaithlak ve ta, engtia han hma lak tur hi nge tih pawh hi keimah tak hi chuan ka hre lo a nih chu maw. Tia ang vel chu nia. Ani chu i a dali alu chu lo ei char char phawt mai ngai ni chuan. Keini pawh Aizawl lamah chuanin Aizawl lamah chuan dali alu lar khawp mai tunlai chuan maw. Ei leh in chu i problem ber a ni maw tunah chuan? Aw, ei leh in leh entir nan in i basic necessities pawh kha chu elo a hma ka lo sawi tawh ang khanin government chuan a phal i order pawh a phal vek ta, hostel pawna chang tak ngial pawn khatia ang lei tur pawh khan chhuah tir min phal loh mai bakah khan order luh kha a phal lo ta ni. Kha kha a buaithlak na ni ta. Kan order a nih chuan a huho in order rawh u te ti ta. Entir nan in eng eng emawni te i lo lei ta ang ila hei hi engvangin nge in lei hetiang hi ka phal lo hei keimahni leiah pawh khanin limited deuh khan hei hi ka phal lo chuti khati a ti leh ta. Kha ber kha nia maw? Problem chu a duh zawng a awm ngai nih chu ber a tawrh hostel a awm dawn chuan. Aw kha ni ta. A eng pawh ni se nang mai dam tha a a lawm awm tiraw i dam that kha. Zoram lama Mizoram lama i chhung te pawn an ngai em em cheng a. Nang pawh i ngai em em ang tih kha ka ring a. I lo dam zel phawt mai la, alu leh dal chu lo ring tauh tauh phawt mai la. Nia, han ti tauh tauh ila engtin nge maw nen awm dawn nia. Eng pawh ni se, inbiakna hun tha min lo siam sak a, hun min lo pe kan lawm i aw. Awle, awle keipawh le. Awle, ni phawt le. An dinhmun kha khati kha a nia. A hreawm ngawt ang ih ram dang hnam dang zingah ti khan tiang khanin an han khawsa a nia. Umm ram dang hnam dang zinga han khawsak ringawt kha chu ni lovin tun ang boruak rip lutuk karah Delhi-an pung chho tan ve bawk nen a hreawm dawn hlein ka hria. Ni e, nichina kan sawi ang khanin kan sorkar te an che chak em em a, tunah pawh hian tangkhang te tan hianin theihtawp a chhuah leh ngei ang tih kha kan ring a, kan beiseina a nih chu. Engpawh ni se tuna tan chuan kan duh tawk leh phawt anga he program Melhem Reality hi inhlawkpui zel ka beisei a, lo thlir zel turin ka sawm bawk che u. Thlir tu zawng zawng te inzavaiin chaw ei tui mang tha vek u le.